Mr. Mark chu kan luta anin siam thatvel chu han en kola a tha kan ti velo mo hei a eng te po a eng sut toin ka khia akalak te puna zok to khop mai a kan ti ve na Lucas chuan nine tho chun zum to lo kan pe se mut po kan mu thei lo ben cheng lu tuka lo tia Sophie po chuan zantin mai hian drill thom kan a khia kan mo manga thleng hian kan manga kan mut po tui thei lo ni kan thuak hi a ke dak don ni mai hian ka khia an han tia nie i thil ti lai tu tok to la thain ka khia min ti mu thei lo lo ti ni ma se Mr. Mark chuan thil pakhat khre chian lo in ni mai thei he ke ma in ania anei tu hming po ke ma ve kania chu wan chuan ka du du ka hoenga ka du du in ha ka tok thei lom helai huna kom tio cheu hi ka za ngai dal nei zo ke male nang ni ho in lai hian om theina dan in nei me lawa complain thei po in ni lo sin a han tia chuan in a in chung kan che tha rong te pon hoi zo to baka chu wang chuan anek sa kan kalang rom zong zong hi ka mang tong kai vek dona in du lai ba rong pakhat hi in thlang ve thayang chu ta chuan in bungwa zong zong point da ve ka nga yang pakhat hi thlang go le a han tia chu ve la pi mi lo ka chuan mi pakhat tan rom pakhat mo alo ti ngal wata to long mai in zawai tan rom pakhat alo ti ma se leu ka sa chuan rom mi nga te rang nen hang zong zong hi nga ta nge phani tuma alo tia Mr. Mark chuan ka ti tur le ka ti lo tur min khil hi in tum rang maya he ke mai na ni hi chu ka soi non le ngai em ne ya tin an se ya chu te soi ta ka chuan tle min anin thla hong le deu le da ka khat ba khun in nei lo nia rom pakhat in thlang nga chu da chuan in bung wa zong zong in da ve kang adang zong hi chu kam hang tong kai vek don a ti ta ni chuan in chung zong zong chu ti fai vek tu kana tia azawaya anti fai vek lo ni chuan hei na hin om makem ti to lo tur thu han sei boka chuan pon lama chuna chuak ta avan boi thak eo in ti kan tiango an han tia man mo da chu bung ko te ka fa pekula a sueng khan ti va va dango ti pi mi la po chu man mo tak chuan che zung zung tu ren a fa teu chu khil ta ni an thuam hanei ang chuan han peka ti chuan rum pakhat an du thanna chuan an hanin thiak lu don ta chutia anin thiak pa chuan Lucas reno pui Sophie ti chuin hau tan ta Sophie chu alung oi thei tlat lo ni a chan chu a be se yang thila mulova ma se Lucas se ron chuan kan kianga hinam lo long chuan hetiang din huna pon ding lawang e du zong duren de pon le sak chia kam poisa ne zong zong nangma e du zong le nan kan hmang ni kha tin anin nial na satamaya chu ta no be chuan khatiang in nial boi man khani lo man mola che zong zong zok teu ti na lo hau ve boka ma se Lucas tu pa chu ainin mil ta zan to lo ni de chuan rom pakhata chuan ambung wa zong zong chun thiak lo ta chuan hmana chuan zawaya anom chu ngai don ta ni de chuan le in hnoila ma chuan pi mi la chu chu chuka Mr. Mark chuan le lo ka ko le rom tu lo ko mong chu tin tlangwal pakhathi a kan fuai do ta chu chu nge ni tin alo meng phok na so khop mai Mr. Mark chuan alo khil fe zong zunga bathroom mom na te le tin chokom na te po yom na tu rom chu sulai sula ni tina ko mu ta ni chuta le lai tlangwal hi lu ta a rom na lam pang chu chom pan ta pi mi lo ka chuan inge niom zia khapa kha khoi mi nge a han tia Mr. Mark chuan ka in chung ania om tu ta na ka du chu ke mang ka thlang chu boina omem ni han tia chu tiang ani lo he in hi in lian tak mai nia chung kom khom na thena nia khatiang khan du du yom tiu thei de nem tin an lo hau ve la ni ma se Mr. Mark chuan chu thu se do chon tu nge mai ni le he nei tu ke ma ka nei ka ti fo thin kha ka du du ko om ti rang chu ma le chuan ang ni ho hian in lo man po min pem mon le inga ti ha tiang kha min hnial ve zia an tia chu tia soita ka chun pi mi lo po chun soi tu ka nei lo wa kal son ve thmai boka le lo ka ko le tin midang pakhat po chu kan lu le ta a thai ti hem an tia oi tha ka ti khop mai lo ti om na tu om chu a han ko mu le a de chuan mi chuang hang chu chuin do tu chuan lo lo ta hum maya pi mi lo ka chu in chung la ma kon chawa thilom zia chu a fa pan hena chuan an khil ta ni ma se fa pa chuan ti vok ngai nom lo kan in ani box si lawa an ti chuan chu po ni se mi chi hong phong no kala in ting eniang khatiang kan om ho del chun boina om thei sin a han ti ya ma se fa pa chuan boina siam lo photila thain ka khia boina kan siam lo ni chuan kan chunga engma thleng lawang an ti ya an monu po chuan nie kan in ani lawa
chu wang chuan an phalna nga helai hmuna thataka kan om mai hi ngai ni an tia ang pon se du than tu dan e siro wang chuan rom khata chuan ani po chun om mai ngai ta zana lo nia khum pakhata chuan an pathum chuan mo ta dal maya atu lo ni chuan ma taka Mr. Lucas chu in hnoila ma chu chuka helai rom lo tu te zinga mi pakhat chi extra lo la tlau mai ni thiampa ewa thom mai mem ve ziang da nga pulak lo hi an tia ma chelai pa hian inge boine nem ni helai mun chu common rom ni ya ka du dan da ning kom thei rom lo tia Lucas chu beidong tak chuan in chung lo ma chuna chole tak ngot mai ni ole tu thuan nei hun lo ni ya an chum me te po chu alo tui to lo khop maya Lucas chuan anu hna chuan inga dinge chum me hi avan tui ro em ven ti chuan nu ber chuan zana in hnoila man beng cheng lu tuka zinga ka ni se thom awm ma lu tuka mut po ka mu tha thei ro chu wang chuan chum me po ka siam man me lo ni khan tia e chuan Lucas chuan anu pui hna chuan kanu hi trompui ve de ngai ni ani lo chuan in dei lo tlat mai e tiang din munai kan ding ta sia an tia ma se no pui Sophia chuan e soi dan chuan helai hmuna hian gai lo te chung kan omanga chuan kan chok lai mai don ti khan ka khasia ma se in thil ti dan hi dik lo ni mi na kan om rengota mi ten min en dan te po hi dik to lo ni a ti na lo soi ni ma se Lucas chuan do thei tak lo la hak tu kan ti tuna hian na ka zong ve me ka mu na chuan en ki ma fel vek mayang an tia ma se anu pui chung ai dan ni ta lo a tho to hluai maya me lo kha thiam ro isu ke i to lo mayang tin akal santani chuti lai tak chuan anin hnuai yom pakhata piano zir chu a kon teng cheng le ta Lucas chu thin rem tak chuan in hnuai lama chuan azu chuk thla ta nga la he champa iba beng cheng ve i du tok thei ngem nileng in kha piano kha tumi tumam ni han thi chuan he pa hian piano zir lai ni thule piano chu lei thaw fel lim lot tholo soya beng cheng an ti ni chuan chuina tang chuan chuak mai tu kan ro ti Lucas po chuan ti vak ngeina khelawa an rom ma chuan le le tak ngot mai kha Mr. Ma kan hena khanin kan soi thot de wangai don ani ani lo chuan enting enom chutakin kanom theyang an lo tia chuta nu bo chuan ai cho khai phat mai te an ji che chu thom dang alo om le a in hoya kongka loki kan oma Mr. Lucas chuan su han saka puta ka pakhat a kan om tak mai inge kon ti don an ti chuan helai phuna om ve tu pakhat ani thu a soi ni he pa hian bol lo chau khom thina chung bol lo chau khom ho chu sitting room ma chuan da khom hoi maya pe mi lo chuan chung bol lo chau khom ho chu mun da da sun tu na ti ya ma se he puta hian mun da da tu ani siro wangen chulai hmana chuan da ai thu so ya lo tu ve kham tu na ti ni Sophia chu a kan tho chu kha bathroom lo ma chuan kala tu ma se bathroom ma chuan puta pa chu lo om chu puta mo ve la chuan a au da thot maya inge ni om zia tin an local khoma bathroom ma puta kam ho thu chu soi ni ola chu tiang chuan chu ina chuan mi chi hang chu anom khom tha loi maya hetia anom khom lai hian police hon local ta police in ko vem ni tu nge lo phone an ti chuan Lucas chuan kan takin o keman ka lo phone ani kha an ti kha la fata an house na to chun han soi tan ta ni hen chung ai mi chi hang na oma chung mi te chuan an nun han ti khoi oma nun ba ngai pan nung lova chu wang chuan hi thil dik lo ni officer min chin fel sak tu kan du che ni tin an lo report ani ma se Mr. Ma ka chu lo kala Mr. Ma ne na chuan hein nei tu hi ama ni thu le hemi zong zong hi a phalna helai hmuna om man ni thu te man choya an om thu chu alo report zong zong a chu tiang ni ta ka chuan police officer ho po chuan ani tu pa berin he tianga dalang ta ka om ti ani chuan eni chuan ti thei dang kan nei wak hlei nem nang ma ni ka ka boina om ni chuan chu nang ma ni chin fel ngai ni chu thi nan lo soita chu ta Mr. Ma ka chuan an soi chun som zena he mi dang ho zong zong hi chu in lo manam pe veka ma se he mi te chung ko ve thung ro hi chu rom lian be kan oma in lo manam pe ngai lova thlanga man sa chun ba to ni chu wang chuan officer hi min chin fel sakla kan du ni an lo tia chu ta le police ho chuan in lo man chu pe vat turin an lo khilta ani lo chuan chulai in atang hnaw chuan ngai tu thu an lo khila chutiang kal ma deuh chuan pi mi lo chuan enting kan tiang ka fa pa hian ha nei box si lova he tiang ngot chuan poisa kan thok chu thei box si lova ti in lo soi ni ma se police ho chuan in bona chung chang chu nang ma ni lo chung felola ma se in lo man chuin pek ngai don ani
chu tiang ni lo chuan ke ni chuan nakina dan angin kan kon set me anga yang tin pon lama chuan an chuak tha tho ni ti chuan le Mr. Mark chuan khain khriamo police chathu sein kha towa chu wang chuan helai hmuna hian buana in tok du lo ni chuan rang takin nang manin chuak me ola thain ka khria hei ni he thona omna na ka le ni lawa luata na ka le ni ya buana nei ni chuan in chuak thayang atita ni hola nakina chuan chung thil thleng zong zong chu Mr. Mark chuan Mr. Ethan hna han report lo pe ya tuna chuan an nun por khriam to khop mai sura ina son omrang tur pon ti mai la an omrang pe to lo mai theni tin heng zong zong hi awa manna nin chu Mr. Ethan hna hian lo report chong be la zela ni Mr. Ethan chuan kalong khop bai men trompuya nangin phuba min lak saka kalome tin lom to sengai thlenem ngponi se kawakal le phoda nge in lo man thwen tu ka nai sia tin ni wak chuan in tha thei ta ni ola in lampang lo lang le ya am putor pa chun sitting room ma chun me lo zu lo maya Sophia chu lo kalian lo hawa me zu lo tu kan lo ti ni he putor pa hian lon kha chu long pu zu kum lo khathiam ro tin in tla hong tak chuan a rom ma chuna le hala ti chuan Sophia chuna pasal chu kol ta a pasal ne na chuan hei na hian om thei to lo thu soi zinga tongin ni lengin piano ri oma exer lo la to kan oma kha putor pa la kha adu huna bedroom ma oma rai tak tak me adu huna zu boxi hetiang inai jong kom thei lo tin lo soi ni pimi le chu lo galin inge ni boina oma akon ti chuan helai ina tanga chu awang adu thu a soi ta ni in chung kan ti fa ya thuam no te po kan su fa ya ma se rim chia in chung te po bal le hal zera hetiang ringa chon chia lo kan ni ni ro talom mi te chia lo om ringa thika pe le niam ti na soi ni ma se pimi le chuan an tu khram ngai lom do than tu dang kan nei si lo lom man ti chuan Sophia chuan ni lo du than tu kan nei ni ke mani hian thil dik lo kan ti ni hein nei tu dik tak hi Mr. Ethan kha ne ya ma se dik lo takin hein na hin kan oma hein chu sakan tu ma a to pa chung kan chunga he tiang thil he thleng le ta ni hi chu wang chung kan thil ti la hi top san ni la kan nun dik taka khan kan le ngai ni tin anu bula chana lo soi ni anu chuan khoi mo kali tum le lo la ding te tina awa ma se kal san ta thoni atu lo ne chuan Sophie chu beng ching chuan kon ti hak le ta chuta a pasal po chuan kai thowa he tiang kan om reng chuan kan khristian na po hina tu mai don chu wang chuan in dang om na tu kan san fa tangai ni han tia lungai ma ta che ka zong ve rang lom an tia ma si Sophie chu lung oi thei to lo mun dang om na tu kan zong vat lo ni chuan chulai mun atanga chua mai do thu ta chu an soi ta ni nin he chung hun nin pelela ti chuan nin he chung chuan mun dang om na tu ka zong mun man em mang tin Lucas na soya ma se no pui hian oi thei to lo ni ti chuan Sophie chu chulai in atanga chua mai chu tum ta suitcase nen ein khai chuak ta ti chuan mi la chuan chuak lo tu kan lo nge na lekin nuka he boy nei chu top mai to na lom tin thei to pin a lo nge na ma se a fa pa Lucas nen chuan in than to thu soya chuina jong chuna chuak ta hala ni chu vele pimi la chuan a fa pa chu hang takena call hal ta boka ma se phone call po chu ala thei chung lo lai lam lo ni chuan Lucas chu kan ho ve ta na thaka kan muwa kan lim ho khop maya a kan ri hlut mai ma se anui ro lungai takena lo oma khonge Sophie hi oma han ti chuan a chuak to no ti a phone han en hal vata message tam tak lo om Sophie chuan an chung kuwa a om du to lo thu te in thena du to thu te chu message in lo khil ta anu po chuan a poi khop mai a bung ro zong zong la e chuan hu de lo khana ni po kha chuak ve ta ni chung ko hlim takin omila ka ti te lul nen ma se kan din mul ni zol si lawa min chu san ta ni kha an ti ya Lucas chuan kanu thil dik lo tak kan ti ni lo mo ani yem tin han zo ta anu po chu a tap ta ngot mai ni ti chuan le an thil ti dik lo chu anin mo chuak ta tun ma Mr. Ethan te nu le pa te thalak te po kha banga chuan an tak le de thap maya kan nun lui pa ngai han kan le ngai ni an thil ti hi dik lo ni tin an nun lui le tu chuan in siam ta zo ka ni ti chuan Mr. Ethan nu le pa thalak black and white lui to te web te po han hai chuak le ya do kana chuan da chu mai ni levin chu in chunga an omna man zong zong poisa te po chu an no che ta Mr. Ethan chunga an thil ti wang khan an chung ko chung ke do
phá ta này thì xuyên po min July muốn trong là tất cả in theo film tổ chuan anh in bùa sậy ta này bên mi là cái chỗ alung ở chơi video mày mà sẽ được cái chuan cái nụ chúng ta chuan tiếng ấy nông to lâu Sophia cho mình cái sân tua khi này bộ hay là muốn trong hiện muốn tất cả cái tổ dọc tiếng cái nụn địch lâu hi xiêm thật tiếng thì nó phải bảo bộ chú July muốn trong cái tổ chuan mà tôi chung là mà chuan lệ ta anh bộ chú một tôi chuan chuang tua nên thì để chuan July muốn chú anh chua sân ta văng văng này ở đây chú tiếng anh chua tao thôi chuan Mr. Mark khan ít thằng là chú cầu lệ ta ở đây tôi nói chuan anh kiếm xin phải là tua hay in trả bị bố các bé lệ chăng bây giờ giống bố ha cái này chính phải lệ mấy đòn này tiền Mr. ít thằng là chuan anh in chú anh ấy lệ thấy ta này Mr. Mark anh khan qua mình nó đầu xia mà hay in Mr. Mark khan là lấy tắc tắc anh đâu am hai gọi chú anh in chung cái tiếng ở buổi na anh ông ta cả chú Mr. Mark anh là chuan in rắn xia min chính phải tôi cái tiếng khan là đầu tí rắc chú này anh in chung à vẫn luôn lấy anh ấy anh thắp mấy anh lệ ba thắc lạc lên đào tele đồ cả na bồi sát lên mà zong lên lệ ba thắc lạc anh một chuan alom ta em mày tu na chuan cái in cái lệ ba thắc mình thuộc sẽ chú cái này để thấy ta tiền lắm ta kiên ông ta này hồi là cái tiếng cái tuần trung mà cái thằng thu ngày thắc thấy thế chuan này thằng thu đắng cái nó còn tiệt chuột sinh dụng lại hoa vắt tanga chú mình hôn chú cái lâu chẳng lại toàn nia